hei pathian in hun tha min pe a hetianga pathian thuin pol ho nun thatak mai kan nei le thei hi alomom hle maya hun laia ring tu tam takan oma sa kho khang pokan om treu maya hemi domination kan ti po hi asang tel kan oma rindar khangin Christian na kan vuan vet boka ti chuan hemi keimani rindan thewa hianin kan thurin angzel hian vanram kal kan tum theu boka heng ber hinge ni dikta a khoi ko khan ber hinge dikta eng thurin ber hinge dikta ti hi ngai tu tham chu ni a maro chu kan pathian thuar ro chuan he chtuan ram kan ti vanram kan ti hi kong khat chau min ko mu ani chumi wang chuanin eng chunge thutak ni ta a eng chunge ni chatu nuna nei thei tura kan ti tur kan zom tur chu ti kha poinia hian ron tarlan kan tum don ani ole pathian thu karon chiar nge johana bung som paruk chang som pathuma nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a khuai lu dang cheu tiani lalpa iso krista van alon hu khan tharau thiang hlim aron tir tur thu min hrila chu chuan thu tak zong zonga mi a khuai lu don ani he khovela leli iso krista om lai khan ama mi te khanin mesian pom thailo wangin rom sipei kal tlang mantir ania chutiang chuanin pilata ma chuan an hruaya pilata chuan isu krista hna chuan nang hi juda telal ini em ti in zona siamani chuta chuan la isu krista in chumi rilru chumi zona chu akhria chuan mak ati ani ve nge yang hei hinang ma rilu pok chu ka min zon nge ini mi nan khil chon che min zo ti kha la isu krista na zo le na ni ta a ti chuanin johana bung som paria chang som thum paruk atanga thum riat kan chiar chuanin lalei chuan he thu hi ron soi chhun zoma isuan karam chu he khovel mi hi ani lo karam chu he khovel mi hi ni sela ka hrui hruat ten an bayang juda ten hena pek a kom lo nan nima sela karam zong hetami hi ani lo ati a changa ati lali so krista he lei hi aram ani lo ziate le a he leya juda telal ani lo zi haron soya ti chuan tin pilatan hena chu lal ini elo atia isu ni e lal kania si nati lal isu khan lal kanilo atilawa lal chu ni nge ma se juda telal ani lo zi haron soina mai ni ani chuan ti in lali suan ti hen lo soi chun zoma thu tak khria tir hi ka pian chan le he khovela ka ron kal chanani tu po thu tak mi piang in ka thu an pom thin ati pilatan an hena thu tak enge ni ati pilata he atopa zona hi thu tak enge ni ti a zona hi bible lali suan a chan zom thu a ziak to lawa chu ta chon pilata chu pona achuaka asuala ka mulo ati lom chung po khan crossa keng beroti in crossa an kembe thu kan hriani he pilata zona taka hi lali suan adam lain chang man lo ma salangin kan bible kan ti he pathian thu kal tlang hian enge ni thu tak chu ti kha voina kan zir ho don ni chu thu tak chu he chatuan ram van ram kan ti min hruai thleng tu om chun ani tlat mai di chu wang chon ni china kan chiar ta kan khan tharau dik tak lo thlen hun chuan thu tak zong zonga a hruai lu tang chau ti ani wangin thu tak kan ti hi pakhat chau ani lova pakhat ai tam ani wangin zong ti tong kham kharon mangta chu wang chuan chu thu tak zong zonga chu bible in enting e min khil kan en ho don ani ole hei thu tak kan soi ma in kan hriat kan rilu kan hriat tura ka du chu thu tak a oma thu dik a om boka thu dik hi chu thu dik ani dot ani lo ti na ni amar chu kha thu dik ka kan hriat awang khan
chatuan nu na kan nei do ne ti na ni chuang lo ma se chatuan nu na nei thei tu chong kong chu min ko mu thei do ta ni lo wangin amar chu he thu tak voinia thu tak zong zong tia a soi bible in a soi hi ero hi chu ama a nun na a oma chu mi thu tak nun na chu nei chuan ring tu te da kan bai se chatuan nun na kan chang do na ni ole en zung zung mai ang huna rei lo nan pakhana chuan enge bible in a thu tak te mir khil kan en ho do na ni sam ziak tu chuan alo se ti hian sam somthum pakhat changa khan ikuta ka tharau ka kol ti re o lalpa thu tak pathian nangin mitlan ta atiani tilai hianin o lalpa thu tak pathian ati tilaya lalpa ati hi Jehovah kan ti Elohim kan ti kha hei hi thu tak pathiana ama kha thu tak ani a pathiana na ni na kha thu tak ani ama hian nun na a omani chu pa va khiat na chu pa lalpa pathiana Elohim Jehovah va khiat na hi thu tak min kai hruai tu tur ani chu chu kan pathian thua chuan lalpa pathian hi khovel a chungom zong zong siam tu ani a ti chuan la Lisu Krista dam lai khan la lisuan kapa tia alam fo hi he lalpa pathiana thu tak pathiana hi ama a hi ani chuwang chuanin mi then khat tena Isua chawlom tia kan soi fo a hi kan pathian thu tilai thu tak pathian ani na nen chuan tlemin a in per san deuh mai theia chuwang chuanin he pathian kan ti Jehovah hi a om nge ani ama hi thu tak ani ati ti chuan sam za som pasari chang hia ti hian alo sei le a angil nei na chu ka chunga anasa in lalpa thu tak chu kum khwa in om don si a lalpa chu fakar u ati chuwang chuanin kum khwa chatuanin he lalpa thu tak hi a omani a omlo kan ti chuan dot kan soi ni a omani kan pathian tu na soi tlat mai ni chuwang chuan ama hi faklak pathian ani ti in alo soya thu tak pathian hei hi kan bible ina lali sun a chan tak si lo kan pathian thu ina min khil thu tak pathian chu ani ole a panina chuan John a thon khat bung khat chang ria ta ti hian alo soya ni sual ka nei lo kan ti chuan ma ni le ma ni kan in buma thu tak chu kei ma ni a om lo min sual ka nei lo kan ti chuanin ma ni le ma ni kan in bum ti na ni chuwang chuan he khowela piang kan ni chuan he khowela sei liana thang lian kan ni chuan atu te po hi sual putak sa ve kan ni chumi wang chuan he kan sual putak sa nen chuan tu mi tu ma chatuan nun na kan chang thei lo ani lali suan Johana bungthum chang som paruka pathian in khowela mangai em ma chu ti chuan a fa pamal nei chuna pe ti a kan hriat fo to ang khan Isu Krista manga he sual putak sa mi sual a hi chandam kan ni the turin lali Isu Krista kal tlangin chu chandam na chu mi ron bua se sakani chu kan pathian thu chuan en tinga lo soi chun zom le ti chuan Johana bung som pali chang ruka Isuan a hna keima hi kong le thu tak le nun na kani keima kal lo chu tu ma pa hnen an thleng ngai lo ati a chiang turu lali Isu Krista hi kong ania nun na ani mai baga ama hi thu tak na china kan setak han pa kha thu tak ani a tu na hian fa pa thu tak ani zia kha ama tong kam ngei tangin kan lo mu thei ta ani chuwang chuanin Isu Krista kal tlang lovin mi tu ma chatuan nu na chan thei lo thu tak ani na hi mitin ten tharau dam na kan chan theina om chun ani bok ani chuwang chuanin lali suat tel lowin kong dik a zo thelo mai baka lim na kan ti te lung oi na le thamu na kan ti te po hi a nei thei lawani chuwang chuan mi in lali Isu Krista lal le chandam tua kan pom lowa an pom lo chuan ama thu tak afam kim lo ti na ni
china kan soita kang tho khanin Jehovah cholom pa cholom kan ti tla chuan Isua Krista thu tak ani na hi enga ta ma kan ngai si lo chuan kha thu tak zong zong ti a soya kha kan la nei fam kim chuang lo ti na ni chu ole a pathum na chuan engeron soile ti chuan Johana thon khat bunga changa ti hian lo soile a hria tir tu chu tharau hi ani tharau chu thu tak ani awangin tilai tharau ati hi Holy Spirit kan ti tharau thiang lim ani chu wang chuanin he tharau thiang hi ma kan ti hi thu tak ti in kan pathian thu chuan alo soi ni chu tharau thiang lim hi he tharau thiang lim apoi mo em maya Johana bungli chang som ni palia pathian chu tharau ani chibai buk tu ten tharau le ti tak zatin chibai an buk tu rani ati min pathian chibai kan buk ani chuan tharau le ti tak zeta kan buk apoi mo hle ni chu tharau le ti tak zeta min buk thei tu min buk tir thei tu chu he tharau thiang lim tran puina azara ani tat mai ni mi ten khovela pathian thun zongan tlan kuala mun khang khanga ram khang khanga step khang khanga te po ni selangin min pathian tu halin an tui hala a em pathian thu kan tui hala ni pathian thu kan du ani pathian thu hi kan ngai na ni ti kan khria ni ama aro chu kha ngai nat na le du na ringot khan ring tu ni atok mai lova chu tharau thiang limin alo chan tak tak chuan thu taka a khruai lu turani ti kha kan khriat tel kan khriat mai kha a thiang lo khrim khrim ani chu wang chuan thu taka min khruai lu thei lo ani si chuan kan tharau dona kha thu tak tharau ni lovin mo setena tharau te pon ni thei bok ani chu wang chuan hetilai tharau thiang lima hi kan pathian thu chuan thu tak tin lo soya chu chuan en ting a soi ti chuanin Johana bung som paruk chang som pathuma khan kan chiar to a lali sona wana alon don khan ka in hena kom don lo wangin ti in tharau dik tak aron aya miro aron tir tur thu kha asoi ni chu chon enge na ron tho don ti chuan tharau dik tak chu alo thlen hun chuan ati thu tak zong zong a chon a hruai lu tang cheu ama phuwa chupin thu asoi don silo ama phuwa chupin thu asoi don lo tharau thiang lim hian kan pathian thuina min zir tir kha atum chat chat kha min khria tir don ni phuwa chupin asoi don lo chu wan chuan tharau thiang lim a hi ring tununa hian apoi mo em maya he tharau thiang lima hi min achan lo chuan thu tak zong zong an ti te thu tak nun na kan ti te hi khriat thiam a har em mai ni chu wan chuan he tharau thiang lim na tho hi mina a kan nei lo chuanin pathian thu te khriat po a har em mai ni tharau thiang lim tel lo le tran puina tel lo hian ring tununa hian keinin engma ti thei kan nei lo ani lo ti ve thin ma ila rei a dei thei ngai lo ti chuan ni tin tharau thiang lim pol na chang tura kan dil kan som angai bok ani tharau thiang lim pol na om puina tel lo chuan sual setna hi entik lai point ring tunun hi lu chele tur hian min bei fo thin ani chimi wang chuan he tharau thutak tharau thiang lim thutak hi mi in a nei lo chuan na sa tak mai in a tharau nun por hei lo te a chau chhle mai don ni ole hei pathum kan soita a thutak enge tia khan pa pathian thutak ani na te papa Isu Krista thutak ani na te tharau thiang lim thutak ani na te hi bible a hian chiang tak mai lo soya chu chu bible tong kama hian trinity ti tong kam om lo ma selangin he mi te pathum in lung rual na in pum khan na an mani thowa nun na an nei na tang hian hei hi pum khat tia kan soi in lung rual tia kan soi tong kama kha bible om lo ni ma se trinity ti tong kam hi alo pian chua chan ni te po in a soi thei ome chumi wang chuanin pa fa pa tharau thiang li mi bible a hina om nge ani hei hi keinin a lo hnial chi ani lo ani ti kha chiang tak mai a hriat the ni ole thu tak dang kan lo en leang kan pathian thu ati hian a lo soya
sam za som pakwa chang za som li panhina if el na chu gum kho fel na tur ania i dan po thu takani ati pathian dan hi thu takani pathian dan angai to lo ti in pulpit lang chum dup dup khopin speaker thatak tak te mi fel tak takin chu tianga soi hin om le zo thin kan soi ta kang khan he thu tak kan soi hi thu dik satria nen an ain ang lova an ma ni hin nun na an pai tlat mai ni chumi wang chon he pathian dan so ma kan ti hi thu tak ania ama hian nun na atel tlat mai ni chumi da thian dan som eng ta ma kan ngai lo chuan thu tak kha kan nei fam kim lo ti na ni chon a bung som pali chang som pangana in tinga lo soi le ti chuan nang nin min mangai chuan in tinga soi ka thu pek ta in zomang lali so krista kan mangai tak zeta mi lali so krista lale chandam tu kan pom ani chuan he pathian dan som thu pek hi ring tu te tan chuan zom ngei turani mi then ka chuan awa har tak em kan zom thei lawani anti i chiang chia mo o now lalpa pathian min mangai tu hian kan thei lo pui ti turin min tir i ring em chatuan nun na kan chan thei lo lai puwa chatuan nun na nei thei tura kong miron ko mu tu hian kan thei lo pui kha zom tir lui min tu mang em in ngai tua chiang ang u chu wang chuan pathian dan a hi eng tiang kan lo thlir dan lali so krista chia takin a soya keima ni mai chuan eng mo chuna chun ti a har hleang kan bei thin kan ti thin ma se reilawa kan hlule mai thin a di kani chumi wang tak chuan na china thu tak tharau thiang hi ma khan tiklai po in pui min ti amani chumi tharau thiang him kal tlang chuan lom he pathian dan som kan ti te po hi zoma lali suwa kan mangai tar lan na tura min pe ka chu ni he pathian dan kan zoma wang hian chandam kan niang kan ti lo mara chu pathian thu kan chia ta ang khan min lali su krista a mangai chuan he pathian du dan a dan anga zom hi ati mai tur zok ani ti kha kan pom thiam a thain ka khria in tinga sam som pakwa chang sari cho lo soi chun zom le ti chuan lalpa dan chu a tha fam ki ba nge nun na asiam tha thin ava fia tak em ava lom om em lalpa dan ni a tha fam ki ma ati eng lai nge thalo chu kan pathian thu hi kan hnia lang mo chu chuan a tha fam ki mai ba ga mitin nun na asiam tha thin ani nun thalo nung te pok han nun tha alo nei don ti na ni chu ole pathian dan hi soibo kan tum fo thina hai hi seten na lom zong takani pathian dan soibo kan tum chung chu seten na lamak tang kan ni om zia chuan pathian dan zo mangai lo kan ti chuan pathian thu oi ngai lo ti na tlukani pathian kan mangai chuan to ko lom kan ti rungo ta ani lo kan pathian thu chuan pathian kan mangai chuan thu pek zom na mi hruai thin zo kani chu wang chuan in pathian dan hi ngen nok sak kan ti zom lo fo tu zok ta hi chana chu kan ril ru thau lo ni ta sila chu wang chuan in pathian mangai na min anei chuan sa rom bung som pathum chang soma chuan mangai na hi dan zo fam kim na ani ole soi tur tam tak om kha kha du tok le photang pathian dan hi thu takani kan pei bo a thiang lo ti chuan ti hian lo soi chun zom le a sam za som pakwa chang za som ruwa chuan i thu in fin khom chu thu takani a i ro rel na feltin reng po hi kum khwa in om rengang i thu in fin khom chu thu takani ti enge kan pathian thu ina i thu in fin khom ati chu bible bu chunga hian bu som ruk paru ko oma hei hi thu in fin khom ani aziak tu mi krang krang ani a maro chu an don na chu mun khat vek ani pathian atangan don ani a pathian tharau thiang lim tho khum ani a chu chuan do tan soi ngai don lo a chuan a mun khat ani a aron petu po
do soi ngai lo pathian ani wangin hei hi thu in fin kho mai thu tak ani kan du lai lai la ka kan du lo lai lai pei emo kan thurun ne na in mil chau la ka mil lo chu pei emo kha a thiang lo chu wa chon bible hi tharau thian nim thok khuma pe kan ni angin a chu a thuam zong zong po hi kan pom kan hriat angai em mai ni chumi wang chuan bible hi kan zir ngun angaya chu chu he thu in fin kho ma kan ti hi he bible a hi Christian na la po ngai lo te o sa khodang kan ti Muslim kan ti te Hindu kan ti te Buddhist kan ti te hian he thu an chiana tangin lali su Krista chu lalle channam tu apomin annun an thak fo thin he thu an chiana tangin thi po lau lovin no chua po lau lovin lali su Krista lalle chandam tu an lo char thin ani mi lungai te mi mang ang te he thu an chiana tangin thamuana limna an char thin chu tak chu lo kan pathian thuin thu tak ati na chan chu ama hian nun na apai tlat mai ni bible hi kan chia lo chuan nun na kan nei claim don bible hi ring tu kan ni chuan kan nun na min kai huai tu le min ti chak tu ani wangin kan share fo hi apoi mo em mai ni chu chu heng zong zong thu tak kan soi pa pathian thu tak ani ne te fa paiso krista thu tak ani ne te tharau thiang thu tak ani ne te pathian dan som thu tak ani ne te he bible thu tak ani na te hi kan pom angai ni chu tak chu lali so kristana a chan tak si lo lal pilatana azo na kan pathian thuina a chan na chu ani sam za som kwa chang za soma pakhat na olalpa nang chu ina ya I thu pek zong zong chu thu tak ani pathian thu pek zong zong hi thu tak ani chu wang chuanin he thu tak a hi mi in alo nei chuan hlimna lomna a changanga kan changanga pathiana po chakna kan lo nei nga tharau lama po ti sanin kan lom don ani chuti rual chuan kan hriat tel le chu he thu tak te kan soi fo wa hian enga nge mi a khoi thin chatuan nu na mai baka johana bungria chang som thum panina chuan tin thu tak in hriang thu tak chuan boy abanang chu ati tuna thu tak kan soi zong zong te khan sual boy ni na ta min ban don ani chuwang chuanin hetiang thu tak hetiang heng thu tak zong zong kan rina kan pom khan sual boy ni na ta chua zelen kan ni don ani chu chu lom la li suan thu tak asoi a khia tir aron pian chan he khovela aron kal chan chu ni mi sual om reng tur hian la li so krista min phal lo chatuan nunna nei sela a rama mi hruai adu awangin chumi nunna nei thei tu chuan ama angein aron he khovel aron kalin aron pianga chumi nunna chang thei tur chuanin kan pathian thu kal tlangin milo hril hria ani voini hin unau te u chu thu tak chu kan nei em thu tak zong zong te bible in asoi hi a thena zar chau kan nei chuan kan tharau chana kha emo he kan ko khran thurin in zir tira hi alafam kim tok lo ti na ni chumi wang chuanin thu tak zong zonga a then zar chau nei tur min ti lawa a zong zong kha nei tur min du na hian chumi nei thei tur chuan tun tum he thu kan soina tang hianin mitin te lo var po selati kha kan trong try na ani ole hei kan soi chun zom le anga sual setenan hian thei to ping ring tu nun hi min baya ai thei tur zong hena phi ruai mai ni ti bible kan mu sakai bak nei ril tram ang mai hianin tu nge ka hlem thluk theiang ti hi mi a chang reng mai ni chu chu thessalonica bung ni chang thon ni bung ni chang kwa chang so pani thu kan sia chuan chu dan bo chepa chu setena chakna nen alo kalanga
thil ti theina tin reng te chin chiana tin reng te do thil mak tin reng te nen alo thokang boral mek ta tan fello na bum na tin reng nen ani ang chan dama an om theina turin thu tak mangai na chu an pom lo awangin thu tak oi lova fello na lom zok te chuan thiam lo an chan vek theinan thu tak kan hria a kan rin danen mi lo kan ti kha ma kan pom du lo ani chuan chu thu tak mangai na chu kan la oi lo fo ani chuan nakina thiam lo chan tir kan la ni tur thu kan bible a chiang tak mai na soi ni ole ti hian alo soi chun zom le a thu tak pom lo tu te khrem na rom bung ni chang re dang chang kuwa kan chiar chuan ama ro chu ko mo bola thu tak zom lo ati fello na zom zok tu te chunga chuan thin ur na le thin rim na te hre om na le lungai na na satak a omang chatuan boral na tur thu chatuan mai dil te kan soi fo hei hi thu tak zom du lowa ko mo bola fello na zom zok tlat tu te chunga he khrem na hi aron thleng dol ani voinia hian he pathian hmangai na thu tak chu enge ni ti kan hria na tang hian kan thin lung sak khau tak mai te hi ti sang ti ne mila pathian thu hi kan ngei na em a kan ngei ven em mai ni tin kan chiar tong tra nen kan bei thina ama ro chu ka pathian thu kan zil na tang te pathian thu kan chia na tang te a tharau thian him po na tang a thu tak zong zonga min hruai lu thei lo thu kan pomo kan oi mo kan dok thin ni chuan voini tang hian u nau te u chu thu tak zong zong bible min hri la hi pom itu mang u chu kan hlim na tur ani kan chatuan nun na kan pan na konga hian hei hi kan kong om chuan ani hei lo kong dang om lo chu wang chuanin lali suam mai na ina he thu tak zom turami a som na hi kan zawaya poma hria a ataka nun chho pui tu ni theu thei turin lalpan kan thu soite malmin som saklo se amen